Jay kha panga niin ka hre sia. Kan thlah tawh lo bawk a, ral hmun hma remchan lohna hrang hrang te kan nei avangin a lungphunah tal hian chuan duk lang zai la tih kha chhungkawiin kan han rel a, kan han ti hrang a, kan fapa pawh phur khawp a, kan kal ven chu ti a. Chawlh a ni bawk a, an ti sauh sauh a. Nimahse chawlh khan lo ti danglam leh thut si a, kan chawlh leh thei tawh lo. Engtin nge kan ti ang a ti a, motor dang kan ngaihtuah ang a, in kal hram dawn e ti a motor dang ngaihtuahin kan lo kal chuang te kan lo thleng a, a ropui ka ti a. Hetiang hun kan tawng hi keini chhungkaw ho bik tan hei Rodinga te ho te, Rochhunga te, Ruala te, Jatawna te ho zawng zawng Sangte te an lo pan lai a, kan nu hian a lo kil kawi ho an ni a, an thil zir lai te leh Aizawl an awm ve chhun te pawhin kan in hi Zarkawta kan inah kan cheng khawm rai thin a, khatiang a hlim taka awm ho. Kal chhuak a nia pension ve chiah chiah ni hi a u te dang chuan la moderator lo bawk a nakinah chuan kan kan awm dan tur te kan nun dan tur kan awm dan tur hi tunah la hmu vek lo mai ila hei leiah hian a lo la ding ang a a ti a. Ka vun hi kan vun hi tih chhiat a tih tawih ral a a awm hnuah chuan kan tisa hian Pathian kan la hmu dawn a ni tih Job-a'n Job-a lehkhabu chiang deuh mai kan hmu a. Kan tisa, kan taksa hi a la pum hlum chhung chuan Pathian hma kan la ding thei lo, kan la awm thei lo a ni. Pathian ropuina, mihringte ropuina tur tak takah a la chhuak lo a. Kan tisain Pathian a la hmu ang. A, hei hi a ropui tak meuh a. Tisaina Pathian a hmuh hun tur hi a, mihring kan ral hunah, he khawvel kan chhuahsan hunah, chutiang chuan hei kan unaupa Rochhunga pawhin he a taksa chu a, a vun chu a lo tawih ral tawh a. Mahse, Pathian chu a taksain a takin a hmu ta, a lo hmu ta a ni a. Chuvang chuan he chhungkuah hian tlai lamah lungngaihna te, ṭahna te, mittui tlakna chu chu a lo thleng a. Amah. A ni. Vawiin ka pa lungphun, hrevenga lungphun ah hianin lawmthu sawina tur tam tak kan nei niin kan hria a. Chutah chuanin hmasa berah chuan Pathian chungah lawmthu awm sela. Vawiin min hruai thleng a, engkim mai hun tha leh hun hlauhawm min pe hi Pathian chungah lawmthu kan sawi a ni. Pahnihnaah chuanin kan lungphun tur na hianin kan intuak ve a ni. Chutah chuanin Pu Malsawma a fapa chu Zangpuia a ni a, Phalengah sawn hna an nei a, chutah chuanin lungphun tual hianin va thawk teuh a a ti a, chuan hna hian chhawh tir hlauh mai a, a lungphun tual hian hna kan han thawk thei a, an ni chungah khan lawmthu kan han sawi leh ni sela. Chuan chuta lungphun puala kan intawkna ah chuan chhungkhat leh then rual tha te khaw dang te nih vangin ka han sawm a, chutah chuan tlawm ngai tak maiin harsatna pawh sawi miah lovin min han pui a, hlawh te pek a han tum pawhin an la duh lo va, chutiang khawp chuan an in pe a, damlo te harsatna leh meuh te nei chung pawh a an tlawm ngaihna te ka han ngen a, ani pawhin tlawm ngai tak maiin mi han tel sak a, an hian thawhpui te kha kan lawm em em a ni tih kha mi an hriat sak bawk sela. Uaime chungah lawmthu kan sawi leh duh bawk a, uaime te an bungrua te leh vawiin kan hriat velna ah pawh an han pur tawp mai a, an rin tha tak maiin hei chawhma lampang kha chuan mi te an sa chawhnu lampangah a hreawm hle ang tih kan ring a, ruah te an tla a, chung an chet velna ah pawh chuanin khaw nuam lo hnuaiah theihtawp chhuahin tlawmngaihna chhuahin An theih tawk mai han chhuah a, kan lawm em em a ni tih kha mi han hriat sak bawk sela, uaime te, an bungrua te leh an tlawmngaihna min chhuah sakna zawng zawngah khan i lawm thu kan sawi tak meuh meuh a ni. Kan VC te vawiinah hei current te a tha lo va, generator te lungphun kan tum a, tum ni han ti mai la, khi a thlan kan siam ni atangin current kha an nei lo deuh char char mai a, chungah chuanin a lungphunna glass tile te cut ve te kan duh si a, phah te kan duh a, chungah chuan current awm lawk a, tin generator te hman kan han dil a, an in phal tak maiin hman te min han hman tir a, chutah chuanin engtin te thil te hian tum thingpui te han hlim sak a, chuan a bik takin leader tura khan buat te leh a mi lo lang zawk a han sawm te pawn tlawm ngai tak mai hian tih sak a, an chungah khan kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha min hriat sak sela chuan. La dam hram hram se chuti khawp chuan ka beisei vek a sang a ni amaherawh chu a hmaia thluak ber ka hmuh te a lu kan khawih a a tukhum Ruh awm miah lo a duh vek te kha ka mitthla a chang reng thin a ni. Chutah chuan sual in in bei nasa hle mai a, biakina ka inkhawm te hianin a inkhawm lai hmel te a lama kut a phar lai te kha hmasa berah hian a thu thin a. Panga leh hmeichhia pahnih kan ni a, ka pa ho khanin a mipa ho zawng khanin dawhkan kan han dah a, arm wrestling te kan han paih a, kan inbuan a, tikhan thil engkim mai kha chhuruk kan hrilhna ber kha a ni thin a ni. Chutiang tur pawh chu la awm ding kan hria ka pa kha a fate a fate thiante a kawm thiam a. Chhungkua pawh mi hi thil a zirtir nasa em em thin a, hmun phiah dan te, tapa tapa thing tuah dan thleng ten mi zirtir thin a ni. Chutiang thleng thleng a mi a zirtir thin te chu ka ngaihtuah thin a, a fate mipa rual kan ni si a, ka ti thin a ni. Amaherawhchu chu chutiang khawp chungtiang thil ho mai mai nia kan hriat thleng thleng a mi zirtir thin khawp a. Ka incheng vawng chu niin ka hria a, ka ui hle mai a, ka ngai bawk a, tun a keimahni nupui ka nei a, keimahni kual bik a, in kan han sak ah pawisa chu in ka ngai hle mai a, chang chuan ka hnenah awm sela, kan inah hian la awm sela, la dam sela, heng te chu kan sa zo chuang a tih te ka ngaihtuah thin a ni. Amah chu Pathianin a thinlungah hetiang bawk hian thu rawn thlen a, I pa chu a dam ta tiin thu rawn thlen a ni. He khawvel hriawmna zawng zawng kalsanin natna awm tawh lohna, a lungngaih mang lung lungngaih mang an awm tawh lohna ramah ka pa kha a kal a ni. Chutiang ka hrilh chuanin he thihna Inna ka ti a, hriam ka tih viau viau rualin ka lawm a ni. Ka pa ka hmangaihna zawnah chuanin ani chuanin natna te, hrehawmna te a tuar tawh lo va, he khawvel hi a chhuahsan a ni tih ka hriat khan ka lawm hle mai a. Chutiang khawp chuan Pathiana kan chang niin kan hria a, tizawng te hian a chang leh kan thlir thin a, ka pa khan a ram sela hetiang inhmunah hian kan ding kher ang em tih te ka ngaihtuah thin a ni. Amaherawhchu ka pa boral naah hianin ka pa thihnaah hianin keimahni pawh hi kan tlem in kan lo puitling phah ve deuh ni ten kan hria a, theih tawp sual in tan a sual te he a lungphun kual a, theih tawp kan han chhuah thei te hi ka pa kha engemaw zawng tak chuan a lo boral te kha Pathian hian kan tan a tha tura rem a ruatna a ni ang tih te ka ngaihtuah thin a ni. Chutah chuanin he ka pa hi la ui viau thin mai ila, he khawvel kan kumhlunna tam ram tur a ni lo va, Chuvang chuan ka pa chu a dam ta tiin kan thlah liam a, hei hi keini helai erawh kal te pawh hi kan hriat a, he khawvel kan khum kan kum hlunna ram tur a ni lo tih hria a, theih tawp chhuah Pathian faka chawi mawi tura kan inpuahchah a tha hle kan hria a, heng chu chu ka sawi theih tawk mai teh se. Ziakin siam a. Khan a chanchin tlangpui chu kan hre awm e. Tin, Waini hi a thih ni champha chiah kha a ni tih kha hre lo kan awm mai thei a, a thih ni champha chiah ah hian in a ni tih kha kan sawi leh tawh a ni. Leh zai kan ngaithla ang a, nula Lal duh ami Mapui. A hluin a ropui hlein kan hria a, mipui pawh kan pungkhawm tha hle mai a, Pathian fakna thawm ri te mawi hlein ka hria a. Kan hruaitu khan hruaitu a nih dan an sawiah khan chhiatni thatni lama bialtu upa te mawhphurh nan an pek dan te kha an sawi a. Vawiin chhiatni nge thatni zawk chu ni ang aw tih ka ngaihtuah ka ngaihtuah a. Ka rilruah chuan khawvel lam thil kan ngaihtuah chuan chhiatni pakhat chu ni ve phawt mai a. Maw chu van lam thil kan ngaihtuah thlarau lam thil zawk kan ngaihtuah erawh chuan that ni ni tur a ni. Pathian kan faka kan chawimawina hun tur a ni a, vawinia hian lungngaia tap khawm tura i ko khawm kan ni lovin ka ring a. Pu Rochhunga nupui fanau te hian Pathian hnathawh ropui tak avanga Pathian kan faka kan chawimawi a hnena lawmthu kan sawi tlanna hun tur ni He a an ruat ni ah kan ngai a, chu chu a nih ve ve theih dan kha a awm ten kan hria ka lo ngaihtuah deuh mai mai a ni. Tin, hei lungphunna chuan ka sawi fo thin a, vawinia pawh hian kan tarlan leh duh chu hei pu Rochhunga hi animal ang chuan kan inhre hman ho lo va, amaherawh chu chanchin te kan han ngaithla fapa thusawi atang te, tin chanchin ziakna atang te pawhin pa awm tak, pa hlu tak a ni. Mizo pa ah chuan Pachuan awm ber pawl te zinga mi a nih dawn hi a tih hi ka hmuh dan a ni a. Pa ropui leh pa langsar tak chu a ni hauh lo mai a. Amaherawhchu chu Pathianin a mawhphurhna a pek chhungkua leh khawtlara nun hawkna tur tha chungchangah te, tin a mizia-ah te, nupui fanau te chhungkua a kilkawina kawngah te hian Tuk lohin a namin vawinia pa tam tak te hian kan entawn tur a nih hi mawle tih hi ka rilru a lian khawp mai a. Tin, vawini thlengin hei Sangni 22 kha thih hun a kha a ni a, vawini thleng maiin mi hei zak mai hi a lungphunna tura min han ko khawm leh a. Hei Pu Thuama, Upa Thuama lungphunna pawn ka sawi tawh a, heng hun te hi mahni nun inenna atan te pawh hman a tha hle thinin ka hria a. Keini hi kan thih hnuah hian kan lungphunna turah hian engzah nge kan ko khawm ve thei ang aw tih te hi ka rilru a awm a. Invawi ni thih ni ang mai a mipui amah ngai pawimawhtu kum thum kum li liam tawh hnuah pawh a la nei hi a pa ropui tak chu ni tih hi a chiangin ka hria a. Tin chumi piah lamah chuan a china kan sawi ang kha chhungkua kilkawina pawh tha hle mai a kha chanchinah kan chhiar vek a sawi vek lo vela chhungkaw tana thian a nihna te, khawtlang tana a theihna leh thiamna a inhmanna zawng zawng te, tin a nunzia hrim hrima pawh a kha Mi awhawm tak, mi tha tak, pa hlu tak niin hei ka hria. Kristian chhungkaw pa atana model tur hi atan a tha hle in ka hria a. Fate kawm ngaih a, fate infiampui thei a, fate tihlim thei, nupui fanaute chawk hlim thin a nihna te kha. Tin, chutih lai erawh chuan pa ho, pa inthlah dah tak chu a ni hauh si lo va, pa chimlim tak Pa incheng vawng tak a nih thu kan hmu bawk si a, khang lai te kha e pa ropui tak niin ka hria a, tin hetiang taka nupui fanau te amah la ngaihsak chhunzawm theitu tur a kalsan thei hi e pa ropui a nih zia pawh tarlangtu niin ka hria a ni. Nachina kan sawi ang khan heng thil te pawh hi Vawilawm in chotu leh kan zir lai i atana kan hman thiam a tul khawp mai a ni. Kan nupui fanau te hian hetiang tak hian kan lungphun program te rawn ruahman ve thei angem? Hetiang taka chhungkua nu leh pa te ngai pawimawh fa te hi keini hian kan hring ve angem tih hi vawiin hian chuan inzawh mawlh mawlh a ngai tawh em aw ka ti a ni. Mi tam tak thalai te pawh kan ni ang a, tun generation bikah chuan He a ni awm e. Nu leh pa te ngaih pawimawh an thih tawh hnuah phei chuan a tul kher emaw ni ti liam mai mai tur a fa hi kan hring teuh tawh em aw tih hi ka rilruah hian a awm e a. Chuvang chuan vawinia pawh hian Puro chhunga erawh hi chuan chutiang tak nupui fanau te chu a nei a, chutiang taka nu leh pa te ngai pawimawh mipui tling chu a hring chhuak a, a enkawl chhuak a ni. Chung kawngah te chuan an entawn tlak hle mai a. Tin, nupui fanaute pawh entawn tlak tak an ni tho a ni. Kan ngaihthlak tak ang khan sum leh pai thu ah te pawh hei hian i ti ang, han ti zung zung thei dinhmunah an lo ding bik hauh lo va. Chuti chung chuan an tum ru em avangin theihtawp an chhuah vawiin hun hmanna tur te hi an lo thawk chhuak ve a ni tih te kha kan han ngaithla ropui leh zual ten kan hria a. Chunglai vela te chu kan thuma kan hmang lawk duh a nih chu. Hun rei tak hman ka tum Lova hei chuan Krista hnenah kaihthawhin in awm ve tawh chuan chung lam Pathian ding lama thu Krista awmna thil awm te chu zawng rawh u. Chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat tlat rawh u. Leia thil awmah te chuan nghat lovin in thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thu rukin a awm si a. Krista kan nunna chu a lo inlar hunah chuan nangni pawh ama hnenah ropui zingah in inlar ve ang. Thu thianghlim kan chhia Lalpan kan za tan mal in sawm sak rawh si. Amen. He hriatringna lung kan phun a ni a, hriatringna lung phun hi Bible ah te pawh kan hmu a, lo Pathian thu em em mai a, tin in hriatring duhna A hrim hrimah hian Pathian thu em em mai a, kan Pathian pawh hian hre reng rawh u, inhriat rengna turin min tih hi a tam em em mai a, kan tana a hnathawh ropui zia hi kan theihnghilh hi a hlau em em mai, chu chu thuthlung hlui lamah te pawh a ni a, Israel fate pawh a ni a, kalhlen kut a siam sak chhan te, Jubilee lawm tura a tih chhan zawng zawng te pawh Pathian kut chak takina a hruaina An theihnghilh mai lova, an mahni mai ni lova an chuan an tu lo kal leh zel tur te pawhin a Lalpa kut chak zia an hriat zel theihna tur atan a chawng te pawh chu buatsaih sak a ni tih kan hria a ni. Chu chu a pawimawh em em mai a, inhriat rengna tel lo hi chuan inzawmna pawh hi a awm tak tak hlei thei lo em ni aw tih tur a ni. Hei tunlaiah hian kum tam lamah hian hri a awm a, tunlai hian kan vei nasa ta em em mai a, Alzheimer kan tih te hi. Zun chhuak te pawh then te chu tih tang tang ngai te pawh kan niin ka ring a, kan hun ruat a tui deuh hlek a, marawh chu min lo hriat thiam kan duh a, he hun hi Pathian chawimawi nana hun rei tak hman kan duh deuh bawk si a. Hun dangah chuan hun dangah rei lo te kan hmang thin a, kan hun serh zawhin kan haw a, tih tur a awm leh tawh chuang si lo a kan ti a. Chuvang chuan zaina hun tam kha, Pathian pakna hun tam kha kan duh si a, chuvang chuan hun hi kan han la rei deuh hlek a. Helai lo kal khawm te pawhin a min hriat thiam kan duhin kan beisei tak miau ni tih kha a hmasain kan sawi duh a ni. Tin hei kan u hi a chanchin sawi tur tam lutuk a nei lo a ni tih kha hria ila tam lutuk ka sawi dawn lo va, rei lo te sawi kan tum dawn a ni tih kha hria ila tha awm e. Pu Rochhunga hi Pu Zadingliana leh Pi Lalmuani te pa pasarih zinga a upa lama chhiar tanga chhiar a pathumna a ni a, tin kan unau hi mi pasarih kan ni a, hengte chuanin lehkha kha kan nei vek lo mai thei a, zawng zawng kha ka sawi dawn chuang lo va. Kan unau Ladam chhung hi mi pali kan ni a, Ladam chhung te erawh hi chu indintir ila thain kan hria a, a lo ni ve huan khua atanga lo kal te chhuaina la hre lo te pawh kan awm mai thei a. A upa ber hi Hrangkungi a nia, awmin ka ring a, aw chuan ding sela, aw lawmawm e, Zaruala. Ding leh sela. Chuan Rosang lua eh Rochhunga tuna a lung kan phun mek a hi a ni a. Tichuan Rosang luaia ani pawh hianin min boral san tawh a. A pangana hi Larinsangi a ni a, ani pawhin min boral san tawh a. A parukna hi Zohmingthangi a ni a, an ding ve sela. Lawmawm e. A pasarihna naupang ber chu keimah hi ka nia la rawn ding ah ka ni a. Tichuan kum 1992 khanin kan u Rochhunga hi Dampuiah Pi Vanlalnemi nen inneiin pa panga mipa pali leh hmeichhia pakhat an nei a. A thiannu Pi Vanlalnemi khan ding ve leh sela. Hre lo kha kan awm mai thei a, an zin chhuak tam lo a, helai atanga lo inhriat ngawt kha chu thil har deuh a ni. Tichuan a fate hi pawn lamah nichina a rawn ding Lalruasanga bak kha chu chhung lam kan tawt deuh vangin pawn lamah an awm a. Lalruasanga a nia, a thiannu hi Rosie Lalchhanhimi a ni a, ni pawh hi pawn lamah awmin ka ring a, Vanlalnghaki. Vanlal Hruai, Lalphak Hruai leh Zuala leh Lalrinkhima te an ni a, Patha fa te an ni a, tunah hian a fa te an la dam kim vek a, Lalruatsanga hian nupui a nei a, inthlang chan tumin in an buatsaih mek a ni tih kha an sawi tel duh a, tin hei pawh chhungah kan u hi helai an rawn ziah mi tlawmngai thei te Hawihhawm te an han ti a, a tlawmngaihna lamah hei chuan mi te chu a pha miah lo ang tih chu a rinawm sa a, Mara chu hawihhawmna lama ei leh tih lamah erawh hi chuan mi inthlahrung ve thei tak mai a ni tih erawh hi chu keimah pawh hian ka hria a. A tlawmngaihna lamah erawh hian chuanin mahni phak tawkah te chuan theih ang ang chuan an ti ve a, Mara chu mi erawh hi chu a phak lo ang tih hi chu a chiang reng a ni. A aia tlawmngai tur pawh hi dan pawhin an tam tak an awmin a rinawm a, chuvang chuan heng laiah thu khan an te chu an han ti ve deuh hlek tawh thin bawk te pawhin a lang a, tin a nunziak kha helaiah chuan kan hriat tlan vek niin ka ring a, khawtlang mipui chuan tichina a fapaina rawn sawi ang deuh khanin chhungkua pawh i hlim thei tak a nihna laia rei chu fak awm hle chuan ka hria a, kei erawh hian chuanin a fate pawh hi ka ti hlim zo lo a, keimahni chhungkua ngei te pawh ka ti hlim zo lo a, ka mi zia lai tak erawh hi chu thil tha tak niin ka hria, a fate nena infiam a, nui ho va, khawlaiah pawh leng ho thei dinhmun a ding kha an ni a, helaiah hian chuan fak awm hle in ka hria a, kha ka sawi tel duh a, tin hei khawtlang lamah hianin Sangha zakua sawmriat 94 chhungin VC ah VC member leh VC Vice President nihna hna a chelh ve a. Tichuan YMA hian kum riat chhung branch ah hian Office Bearer hna, Treasurer te, Finance te, Vice President leh President te a chelh a. Tichuan Group YMA hun laiah khanin Treasurer hna hi kum hnih chhung a lo thawk tawh bawk a, tin GSA hruaitu te pawh lo ni ve tawh bawk a, tin helai a han hriat tel lem loh. Amah hi ruihhlo lamah meizial leh kuva kha ti a, A bak chu ruihhlo ti lo a nih avangin VTP-ah khan hun rei tak hruaitu-ah a awm a, thahnem ngai taka thawk thin ni khan kan hria a, khalai kha helaia kan hriat tel lem loh kan sawi lan duh chu a ni a, tin GSA nichin anga han sawi ang khan khangah te pawh khan a dintute chan ei ah khanin an tel chho a, amaherawhchu. Hruaitu hi mi pakhat a nih reng lem lo a, an hun lai chuan volleyball a tui ve tak mai te an ni a, hei kap chhunga te ho nen hian hmunpuiah te pawh cham an han cham ve nghe nghe a ni. Tin, UMA lamah hianin UMA din cham phak April ni 27 1946 kha ama hovin Keipawh uai chu kan laltua te ho nen an chhui a, dangpui uai mihring mi kha an chhui chhuak a, chu khan te kha thil ropui deuh te chu ni vein kan hria a, tin khawtlangah hei mistiri thing mistiri ni a, a hna hi a uluk a, a bei rei thei em em mai khi kan in kan sak lai phei hian chuanin a uluk lutuk hi ka khak thin a ni. Amaherawh chu awmzia nei chuang lo a, a ngai reng khanin a uluk a, a hmanhmawh chuang lem lo a. Amaherawh chu a hna uluk kha a awm lo hnu hian a hlut zia erawh chu keimah hian chiang takin ka hria a. Kan in khi kum 35 vel bawr a ding tawh a, kum 50 60 vel hi chu a ding chho thei mai awm mang e aw tih takin kan in hi a lo tha a. Hna uluk a that zia chu ta tan khan ka hria a, chuvang chuan Hna a lo uluk kha a hnathawh saka te tan pawh a lo tha dawn mang e aw, lo tlu dawn mang e aw tih thlengin ka ngaihtuah chho ve thin a. Kha kha a hlu ka ti a, mi hna an thawk a, mi hian an thawh nan thawk a. A lo haw hian chuanin kan inthak ve thin a ni. A thawhpui te, a helper te ho pawh khanin an ningin a rinawm a. Mistiri hi dar li vel bawr an bang thin a, ani khan chuan a chang chuan hna laklawh chuan a thimpui thin a ni. I thiante thawhpuite hianin an ning lutuk ang che hetiang hian ti tawh suh. Min ban hun an nei a, ban hun baka hetia i thi vak vak chuan thawhpui tur i hmu lo mai ang tih te pawhin ka ti ve thin a ni kei pawh hian. La ngap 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 mai ni. Anni hi ai ai a damdawiin bul hnaia awm an ni a. Chutah ni inah hian zing leh tlaiah chaw nen chawhmeh nen ka la a, an siam size ka zu la tawp a tikhan kei damdawiinah ka awm leh a, hetiang reng reng a ka kan nia mi pawh hi an fel a, tulna piangah kan inhau a, hetiang vela awm kha kan ni a, an chungah pawhin lawm te sawi tur kan ngah hle in ka hria a, hang kha kan sawi tel duh a, a bakah hi chu damdawiina a luh hi sawi tur a awm lenin ka hre lo, mi hrisel tha tak mai a ni a, Pathian malsawmna a dawng a, tianga Pathian malsawmna dawn chu thil har tak mai ni. Tin, hemi a chetsual ni tak hi NRG, NREGS pawh ni a ni a, a hnathawk zo kha dawrah khan ka lo awm ei hnuaiah hian dawr chho mek an nei a, cup noodles hi a rawn la a, ngawi rengin inbe miah lovin tichuan a han ei zo a, inbe miah lovin huan lamah liam a. Chuan rei vak lo ah i u che sual a an rawn ti a, a che sual a an rawn tih kha hetiang taka nat kha ka lo ring lem lo kei chuan Band-aid te syringe te leh nachhawng a injection na tur te kha kei chuan ka lo lang tir fo a ni. Erawh chuan hnuah khan kal dawn tak takah khan chuan kan hria a, chuan rang takin kan zu kal a, kawngpuiah an rawn kut a. A zut tlakna lai hi meter 44 vel bawr, feet 140 vel bawr a ni a, hrang khawp mai a, anmahni huan ko a ni a, nichinah fapa in a sawi ang khan a ta chhe ve lek a. Khatih lai khanin motor lo kal hmasa va an hmuh ber khanin han tih vak ngaihna kha hre lovin a tlan liam san mai ni khan kan hria a. A hnuah mahni DFO leh staff te an lo kal a, salaiah nu te te hmangaih te te hovin an han buaipui helai khawpa an han hrilh a, atang chuan helaiah kan han hre thei chauh kha a ni a, an ti lawm awm a, chungah pawh lawm thu te pawh kan han sawi ni sela thain kan hria a, tin a kuang thap Ministry Association ten nalh tak maiin an siam a, danpuiah chuan. Kuang mawi ber niin kan ring a, a ni ang kha tuman awm lo niin kan hria lawmawm kan ti a, Mistiri Association te chungah pawh khan lawmthu kan han sawi a, tin khami ni khan mi tam tak te pawh kha kan ti buaiin mi hna tam tak kan ti thul a ni tih kan hria tin. Mite tana harsatna te pawh khak lai khak hunah khan kan siam ang tih te pawh kan ring. Amaherawh chu mi an tha a, yma te, kohhran te, mipui vantlang an tha dan pui chu bik tak pawhin kan inhmangaihna te, kan inlainatna te a takin lan kan lan chhuah tir a, a khawtlang a nawl thui hianin kan tha em em mai a. Chuvang chuan khawtlang mipui te chungah pawh lawmthu sawi tur tam tak kan nei a ni tih kha a chanchin kan han sawi theih mai ni sela tha i kan hria a, zawng zawng kha chu sawi hlei thei lo te pawh niin kan ring a, tichuan hei a chanchin ziahna awm a kan sem a, a tlangpui te chauh kha han sawi mai niin kan ri tha in kan hria a, nichinah khan lawmthu sawina kha.